Kumchan ve lai chu buai ne mem tok lovin kan na po atluanga a thlak lo mai ba ka nu chui vak tur om em shan ngai lo boka hun thol pokani ve zeu zeu ta in rok ti te accident ti te le thil lian tham em lo na hau tak lutuk ni lem lo hit chu kan boi pui ve zeu zewa ma se chu chuan min ti boi pha em chuang lo in soi theina ni lo se ASP ni na ka han chel ve thei to a tin ka thian pa ka na tho pui ka senior hriat to zong zong ala fing ber mai le Mizoram police officer ka hriat to chuan ala huai sen berang ka unaw pang maya ka en nei thana po nalama a ha thin bok nen tun tuma kan na chuan chuti han ha thlak aum lo wang hian ani po chuan no ma ti hle a kanin mukha tle mai kum no pangte si deputy commissioner of police ani the hi chu afakom ve thlot ani angano pang DCP hi chu anwangotang voi duai lo kanin zui to a voi tam tak min chan hima a fin ji hi chu kai aya hret chiang anom lawang voi tam tak thi trep khopin a to a keipo chu tiang bok chuan ka thi teu thei khop mai ma se pathian puina zara kan la him zel chuania nei than en hing khistam takan boi pui ve to a chui chu lo la nei manglo ka hriat thei china chuan misual chui chu lo kan nei chun chu nikum maya dam chunga zel tang tura kan thon liam tak serial killer anga ko tin thiam lo chantir nula mel thatak Jennifer la shuai tlongi kha ani khanu ka chu amai na in peta kha ni a kala khongai ngot mai coffee sa chuan ka thua ka phone chu ka khoi nuapa WhatsApp group a message tam lu tu ka clear mek lai chuan constable pakhathi lo lu ta sir ulbeng rota ruang charani nimin alawin khu antia aron tia kei chuan engtin nge tuin nge ruang chu mu tin kalo zota constable chuan amuna mi ten min ron thil dan chuan mi kong kalai nan mu antir ngota atia ani chuan kan va pheido nem ni niang ti pa chuan ka thawa ruang omna lam chu pan turin kan chuaka nei thana chu ka phone nang mai lo va boi pui mai te ativa chuan constable pathum le PI pakhat nen Walbeng road lampan chuan kanin sui pheita a ruang omna kan vathlen chuan mi puipo anlo tam to nge mai ruang chu puanin anlo khua abula chun thi sen vela luang nuai boka kong sir lama ani mi pui ho chu kamel kuala ruang hi tunge mu ti in mi pui ho chu ka zota putar pakhat huana fe chuak tur ni om taka ipte pui lo ak chu aron pen chuaka kapu keiman ka mu aron tia ke chuan engtin ngei mudan han soite katia ani chuan kapu ke hian bong ka ful nuala chemical kong atanga hlawak lawa hian huan kani ve a bong cho zukla katuma chuan kong sira he nula ruang hi nimin alowin khuwa atir chuan mi bong chu da emukatia ma se nim kara akuzung tang lo lang kha ka muwa atia kasana bun lai chu kamel zewa dar somle minute somnga alori to a daring zat vel khan ngei mu ti in ka zot le a chu pa chuan dar ko pel vel chia chiang ka thien de ka phone nga la chuan midang ho po hi ti hian an ron pung khom nga la ni hi atia ruang chu ka vapan na ya puana an khuna chu ka hlipa mei chat le rol kum som pariat vel chau alani ang a pian pon nalin a mel thazek le nga la amaya chuan hliam chu om hran lo na nga amit ero aduk deva tual thattu hian nekemo abeng ni ngei turani adula vina nu ma mun thum la ya omboka athom no ha ka tang chuan meiche fel le teima takani chu arin om lo hle bok korban bul ping pan tak mai ha a jeans ke kor ching fashan mai malang vek khopa ching among khu tok lekhi a ha boka pheikok sang ke jung tang lang thei nal tak mai bun boka a piana nal em le ngal aip te chuan engma omlova persemo phone tak nial po omlo tual thattu hi ruk ru ani ngei arin om constable dang ho chon ni pui ho chu an hot tho a minute som vela ran hu chuan nei thana polo thlenga sir local don love mokatia DG pin fakal vero mintia hunrei tak chung kan om hadam to boka nu chui lam trana hun le ta ang don hle mai nia theitop kan chuale don ni o rinte
nei than chuan ruang chu a in fia ve le phota ruang mutupa chu kawa tungei ming tina zota chupa chuan kapu lalian moi ka ni atina changa nei thana chuan ni le pulian moi ruang hi khoi sonem ka soyom zia chu abulvel te hi khoi danglam lo tiro ti in azot le a pulian moi chuan engma ka khoi lo nimin a khu tlat sia nim hi kalason ringota police lam ka phona in local chungin ka thian te ka phona midang an lo pung khom boka ti chuan puan hian kan khua chu zong chu ni mai ti in achanga nei thana chuan ruangan khuna nim lo dar nuai mai chu vapana a hai kwal chiama engamani hi chara ak tadaya constable pakhat chuan nei thana bula sir a ming le achung ti po kan hreto e lal ming moi kumsom ni lal ro tluanga le zorem sang te fanu no pangzo kani a electric venga oman ni e achung te tuna hian in lama ruangan lo ngak mek aron tia nei thana chuan alom ome in thok tha e ruang hi hospital lama ti fai turin phurphei ula chuan rin om nang achung te lo boi puila thuvel pol wazot fiala ke chu sibi farma ka vakalange atia ke chuan hrethiam lo takin sibi farma a ingei ti don katia nei thana chuan he nula in cheidan hi enta che ni zan lama party na kalani ti chiang rengalom akor hak lai hian zurim pola nama a holam panga an lo that poni theya chuwang chu ni zan lama party awmnge omlo ka ve nanga eng ho party nge ti tenen ka wazot fiange constable hi pakhat min lo pe ve bokla atia ti chuan nei thanale constable pakhat chu sibi farm ruang huna tanga hlavak lova oma chuan anin khalpheita a ke po chu midang zong nen chuan mingmoi te in lam kan panta a mingmoi te na chun kan luta anu chu thu zo fiat chi anilo atrap na salutuk chu a chaw vek thei hiala a khongai thlakom ngei mai ma se a pai ro chu a inti pachang hrap hrama thu zot fiat tur chuan mingmoi rum lam kan pan chhota a room chu nula room ti taka a fil fai ma a zau tha a mikho sa thei takan ni ti po a hriat bok putluang hanin zot ngal mop maila tlema personal thil deuh ka zot cheni poin milo hre thiam la infan urong taka thatu hi man ngei kan du sia ngai lo lama lo la su o e te renge idu du min zot ro kan fanu thatu hi man ula a phu tok hremna penge yang cheu kapu mingi hian melma emo huat deuemo anem ani lo pon ama itsik tuemo ama hotu deute anem chutiang ka fashe mai lo ve o anei om hi ka shelo ni le mingi hian bial pa nem tuna ri chuan nei lovin ka hria mandeu kha chuan aneya kan ina po cho alo eve fowa ma se anin thenta ni kha anin then san hriem boisoi dan chuan min kopatia chuwang chu ni in ka hria anin then na po kar ni thumvel pa kalani lo ni le chupa chu tunge ming Michael lalram moyania kanan fe nganom ole tual thatu hian mingi phone call dai sia zon chua thuai chu du viau maila a har sa deu dona ma se lo lungai su kan thei top kan chua don nia chuan khongain mingi room hi ka en fia theingem le chuan a thalak te album te reng mai mingi wa tropatang chuan album pani hi ala chuaka thalak chu ka en kwala chuti hanrin hel tur aumlem lo album pakhat chu ka en zo phota pakhat chu ka en le a an thian ho thalak atam hle mai thalak pakhata chuan an thian ho choi khom ni ni om tak ina hian ania thu thleng se ya an thu khom lai thalak ani asira chuan mi pa pakhat kutin se chunga in thlashun mel taka lo ding chu alo lang ve a thalak tang ka en chuan chu pa chu asira lo lang ve zela ma se hanrin hel chia ka ngai lo wang chuan ka keule zela ma se thalaka pianga chuan alo lang ve zela a thalaka pianga chuan akutin ala se vek zui ngai chu that chia lo putluanga bula chuan kapu hepa hi tunge hriem tin ka zota putluanga chuan ka shelo an thian zingami aniang alo ti maya
ke po chon chu tia rin hel chia ka ngai talova album chu ka pelet le a room vel chu ka en kuala putluang ni san chun daring zat vela nge mingi chu chhuat ti in ka zota putluang a chuan nimin khan ni le ngina chuaka an college farewell ani thuasoya an senior te an thana ni ani thuasoya zinga train chuak to a tlaya lo hoa ain thlaka ti chuan after party CB farma kan nei don tin a chuak le ngala atia ke chuan tunen nge ankal engin nge akal tin ka sot le a ani chuan a thian nu khan aron hruaya ti chuan a thian nu nen pok khan an chuak le a a thian nu chani khan scooty ne ya chuan zandar som pakhat vel khan a thian nu te na ari mai tur thuron soya chumi nuwa kan hriat le zong chu tha ani thu hi ani le mai atia a thian nu chani te in chuka zota an veng electric veng thawa ve ani thu tele anin omna lai te min hril nu chuan keipo ho ka tumta a ani chun ka wa ho photanga thu kan la zo du mai thei chea khoya ma in chung ko hian local bo lo ula lo jin bo lo bok ula film khur leng chewo kan chui chuak watang CB farm lampo kan puten thuan zot fia ve me kania katia putluang po chuan ole kalo tong trai puyang chu chui chuak nge yang cheu ti in min thla liam ta a station lama chun ka phaya nei thana chuan milo thlen khale dai to chuni in nei thana office chuan kan ti ti a nei thana chun chanchin min zo chuan putlunga ne na kanin biak na vel chu ka hril veka ani le nang engei wa an katia nei thana chuan engwa kanilo Aizol college ho farewell after party ni entia ni zan lama chun boru ka thaviu ni ome inti boy po anom lo thuten soya aroi hle ti chi hriat bel ka nei ti in min changa thingpui te kan han in te te phota ti chon nei thana chon thingpui hi in zawila mingi thian nu chani te in lam chu kan vakal ve donem ni atia ke chuan nia ma se ina om donami mingi te in lama om zo kan karing kalau ti fata nei thana chuan nia ma se lo umai theisin vakal phutila ati wang chuan kan vakal ta a in chung kan lu chuan chani po chu mingi vui turin aloin siam meka kan ni na te kanin soi nu chuan thilom zia chu anu le pate po chuan an hrithiama room lam panin chani thu chu kan zot fia ve ta a tuntrum chu nei thana zokin a zota chani engei mingpum lal chan chui kani ekapu mingi nen hian engti ri nge inin komto kumkwa vel chu kanin kom to ang kan no pantet lai tang to a in kom kan nia ani chu ni le mingi hian tuna bial pa nem nei lo ma se biak mek chu ne ya anin ngai zong lo nangin anin nim na ema chupa chu ka thian pa nia somte ania somte chu khoi venga nge om chan maria om keima hian ka ti pui zo ka somte chu mi fel takania ka du pui ema wangina nia ka ti pui ole kha chu thu danga da taila ni zan khan in party na tang khan in horwal vem ni mingi kha in bula lo zok nge somte nen chuan an dun lo tinami chuan mingi khan apa phona dar som pakhat vel khan in ina ria tur thu soya enge omzia soitopla zu in ti po a hriat veka ma se lausu inu te chu kan hril mi alawang mingi kha engtia thinge ka hrelo kapu nizan khan somte nen chuan anom dun nge ya an lam dun boka dar som le chan vevel khan mingi kha duain a in hnem dewa nuam tifal de ho kha kan lo oma atam zok chu an ho nual to a chung te chu phona kan ina ria mai tur thua hrilta a ti chuan kavalam ve a kalam zo nu khan kavalet le a somte chau alo thua khonge mingi kati khan aron lam ve thu soya ma se kan zon vak vak nu po chuan kan hmumi alova midang tu emo rualin a hove tura kan ngaya ka phone la in switch off fain titlat boxia tu berin nge thla ka hrilova ka hriat le om chun chu a thi thu che khani ani le mingi hi apial pahlui michael khan alaron ti boi ngayem ate ulo mai khapa te khachon nupui anei donan tia anin thenna po kar ni chi alania nupui aru ngal ten tia anin bia ka hre to lo ni le rin hel deuh te neyem
chutia rin hlel chu ka nei lo ma se mingi hi Michael anen anin thena tang khan tuwe mo hian SMS mangin aron be thina za mo deuh deuh te hian aron text thina chupa number chu ishe theyem ai mingi che khan a number aneya ma se a phone a botel boxi ani chu ole kan ho phodange chanite in kan chua sana motor lam kan pan pa chuan nei than chuan rinom somte chu wa mu vele phot awa thave o atia ke chuan nia iwakal vele tiang katia ma se nei than chuan nang chu local ve su kemen ka wakalanga nang chu mai kalatina wakal ro thu lo wazot fi vela atia ke pochon ka nial lem lofa ti chuan mai kaltin lampan chuan taxi in ka kala nei than ero chan mari lama somte te in apanta a Michael tin ka thlen chuan engenge mo chu ka zot ve nuala ma serin hlelom zinga tello mi fel takania poyati thute soya anin biak to ngai lo thute soya approve nan ti in phone te chu min han check tir vel thapa chutia kan ti zo nu chuan ka hota a ka thlen meu chuan tlaidar nga lo pel to a kain bol faya choti ka ya choi khama chuan pona ka chuaka pon bo ruak chu nuam kher mai ka secret first star nge mai chu phorin katana kanin kota chuan ka te kuala meizia chu ka zu kholwa lua karin lo deuh main kanin kota chuan nei thana churan kalta a motor atang chuan aron chuka ke chuan e hesar engei ron ti dona ti in kalo zota nei thana chuan kalo leng ve ni hi kho lu te ang ti pa chuan in chung lama chuan min lu santa daya he pai chu ami sia thak don lo ni hi in chunga chuan kalut ve a kanu le pate chu lo be me ka ke chuan ruma kalu san daya minit nga vel nuwa chuan aron lut ve a thil thadeu ka nei nia aron tiluta ke chuan ner sak pa in bial no thari nei mi kalotia nei than chuan nei love hi hinia ti pa in akikor ipte tang chuan zungbun hi aron phot chuaka ehe afanal ve silver piarani kha ti pa in zungbun chu kalak saka khoyai leinge ifa hausa theibik ve kati zom ngal zata nei than chuan katani hleine mola tin min chang ta daya ke chon makti ta khian enga tu tange ni a tin ka zota nei than chuan mingi ta ni mel khop mai a ti tamaya makkati hle mai hrethiam lo tak chuan mingi isoyom zia chu he kan nula mingi himo kati huwa nei than chuan oni e voin khan tul thatuin aruang akhuna hnim zinga khan ka hmuwa atia ke chuan he zungbun hian min pui theingem katia nei than chuan pui theite reng mai achan chu he zungbun hi enla meiche ta ni lo mi patani chuan alien ema engti kong ma hian mingi khan abun tok don lo a thol don lutuk atia ke chuan isoyom zia chu he zungbun hi tul thatu ta iti na ni mo katia nei than chuan nui suk pa in ni chiange mingi nen hian anin bei fe ti na ni a anin bei na lama azungbun hi a thlawemo mingi hian apot thlapal te po ani thei ke po hian ka thol te hleka nangpon I thol trepang chuwang chuan tual thatupa hi palian lampang ani mai thei bokani atia ka hre thiam ta chi e nei thana chu tinga ma se he zungbun nei tu hi engtin nge kan chon chuang ti chu buaina ni ta atia ke chuan sir an thian te zinga tiang zungbun nei hi tunge tin kan zot mai donem ni kalautia nei than chuan ASP sir nang nge ngai dan thatakani ma se chu ai tha chu ka ngai tu mek film kurdewa kan che tangai nia atia ke chuan ti daila somte chu iwa muem tin ka zota nei than chuan kavanang man talo mingi vuina local mana mingi teina vakal le donin mi pui antam tom sia ka pei talo ni kha naktuk lama kan che chuak mai don nia atia darkar khatve lai kan ti ti nuwa chuan a hove ta a ke po chu atuka kan ha de udon wang chuan mutsai karel ve ta zingdar ko vela chun station ka thlenga nei thana chuan office min kolut nga la voina kan che chua dan turvel kan soiduna minute somvel nuwa chuan police form Halloween civil dress nen kan suak ta a
somte te in lam kan pana anin chu kan thlen chuan motor atang chuan kan chuka somte te in chu alian kher mai mi ho sa le khu sa thei ta kan ni ti a hriat em a in chung chu kan luta anu le paten lo oma police kan ni thu te kan soi nu chuan somte chu anu te chuan an kova aru matang chuan alo chuaka amita pui veka atap na sa hle ti hriat thei police station lama min zui phei tura kan ti chuan ngoi rengin min zui ve maya anu le pate chuan an ngai tu mel hle mai ke chuan kan rin hlel wanga hruai kan ni lo thu te kan man ani lova thil zo tu kan ne wanga hruai kan ni thu te le mingi thian pa ani wanga kan nu chui mek laya min pui thei tu ani takin tia hruai mai chau kan ni thu te ka hril nu chuan an thla po amuang sota station lam kan pan lai po chuan motor hnunga amel ngai mel reng chungin ngoi rengin a thua kan thleng chu thu kan han zot fia ta a nei than bok chuan a zot le a somte mingi hi engwanga thinge tu tha nge ihriatiro shelo a that tu chu hriaila ke hian ka that ve nge yang ani le khonge izungbun kha zungbun a shelo der lo la izungbun kha mingi i tha la ya i thlau kha kan lo chara inga inspector hei hi shero ming hi ka tua ka mangai bok mei che fel tak chu ni lo ma se ka mangai ni ka mei che mangai chu engwain nge ka tha ngotanga ani le tu tha nge soi mai ro tuwe monen inin thurual tiro engma ka shelo zungbun po ka nei lo zungbun po ka bun ngai lo hei hi i zungbun ngai chu ani lovem ni nei thana chon zungbun chu alek ka nga somte chon zungbun a mu chuan nei thana chu lak saka uluk tak hina ena nei thana chuan i mu nu ang iti devani mo atia somte chuan ni e ka mu nu ni he zungbun hi ni san ma sa kan party khan tuwe main abunalom ka chiangani sir ka mu zuai lom anal ema wangin ka ente urengalom abun tu po ka mu ma se ka kai ema wangin tu bun ber nge chu ka hreto lo atita a nei thana chon min ron hril ruwa ka ti reng kha somte chu ani lowang ka ti kha iring hlel trala atia ke chuan nia ka lo tir ngota nei thana soi hi atik reng poka somte ka rin hlel ema wangin nei thana bula hian dop turin ka tia ka ti sual chu ni hmel nei thana chuan somte kan rin hlel wang che kha tia ti che kan nilovania atul wang zo kania min hre thiam la zungbun nei tu chu a hmel mutala ila hre theingem tina zo ta somte chuan hrelovang zungbun hi tue mo chuan a bun ti che ka hria abun tu hmel po ka hmunge ya ma se tunge ani po ka hrele to lo mi pania chu zong chu ka hria abun tu pa po chu mule po ni la ka hre to kherlovang atia nei than chuan kan nu chui lai ti ol sam sate kan lom lu tu kan ya o thil pakhat min ti sak theingem atia somte chuan te reng mai sar atia nei than chuan mingi thi zana sibi pharma party housing a mi pa ihriat zong zong te ming ziak thala an phone number ne I contact a I save hlom ngeyang tiro in college meeting ni poka atia somte chuan an vai chuan ka save lova ma se akal ho mi pa tam sok te ka chu an number ka nei vekang atia ti chuan paper a chuan a ming le an number a ziak thlaveka a ziak zawa kan ho tir ta a nei than chuan SI pakhat le constable palivel ho chu somte ming je ho te jong chuak tur le thu zot fia turin atir ta a keini pani chu nei than office sa kan oma sir kan kalve ngei chungai don lom ni tinge SI kuda khan ida da ya katia nei than chuan kamita tak min ena chu aya poimo chu ti tur kan nei atia ka hre thiam lo hle mai engthil mo kati huwa nei thana chuan rinom SI ho khan an chuyenga an hlotin le hlo cham chu thu ran ni se chuti lai chun ke ni chu mingi te college sa kan kalang ati ta ta ya inge kan ti don ti in ka sot le a nei thana chuan an zir tir tu te chuan tu tunge after party khan kal chu an hrewe don lom ni chuba ka party na kal zir tir tu pakhatal chu anom ve nge yang
chulam chu kan buai pui thungang atia ke po chuan kalu ka bu ngau ngawa ti chuan Aizawl College lampang pan chuan kan kalta a college kan thlen chuan nei thana chu zirlai hmeichhe te chuan an endu hlom hle mai anin sik neu neu hloma ke po tlema zong chuan min en ve tho chuan ka hria principal room a chuan kan luta an principal chuan ka pui thei chewangem polai tak chuan alo tia ke chuan ka waleta ka police ID mu pa chuan ka pu police kan ni a min pia sana in zirlai mingi thina chungchanga nu chui tu te kan ni a min pui thei chuan kan lom khopang ka tia principal chuan ani chu lo thuru atia kan thut fel nu chuan nei thana chuan ka pu mingi chungchang hi min hril theiam atia principal chuan theilu tuke mingi hi lekha thiam thei tak chuni lo ma se zirlaya chuan ngai tu om ani lova thil athiam chak ema subject bar po nei lova ma se attendance ro athalem lo hetia aboral thu kan hre thuti chu ke po min para khai khop mai apoi ka ti tak takani voin po hian an class ho chuan anin lama anvara le a atia nei than chuan ani le ka pu athi zana party na kal ho kha ishemialem tina zot le a principal chuan ka shemia lo farewell program chau ka oma tiang after party ti vel hi chu zirlai te kuta kan ta a an thu thu hian an rel mai thina zirtir tu te kan in rol to ngai lo chuba ka zirtir tu te hi chu kan kal ngai mang lo kal chu an om mai thei atia nei than chuan tu te nge zirtir tu te zinga chuan kal i hrimia biak kan fadu ve o atile a principal chuan ka fa hrimai lo ve taka Paul Sense lecturer Miss Siamichu akal ve khamole akal tur thule achak to thu kha zinga tang khan a soi chiam khamole atia nei than chuan kan lo belok theingem atile a principal chuan Miss Siamichu aruma phone siami lo thlen chuan nei thana chuan thua zot vele a Miss Partina Khan student te kalhu kha ihrichiang hlomem o hrichiang hantia kan college si student kan nei tam veang renga an vai chuan ka hrevek big lo ani chuan Partina chuan som ve lo po an du danin an ron om ve theya college zirlai ni lo po college zirlai angin du an lo lut ve thei iti na ni mo tuma an hresang tom silova aniem nilo ferul ma khan Partina kal ve du chu college ID nei velo chu tuma kal thei lo kan college mi ani ti kan hriat chian po college ID anei lo chuan lu phal lo ti in kan puang lok fekalom chuan college ID a hian thalak le college logo chuanga duty tur te po CB lam security ten nia pon lam mi chu an lo lut thei lo to pang ole kan lo me kan kal photange kan ho ta a motor chunga chuan kan chuanga keiman ka khala nei thana chu motor tuk vera chuan dak chuaka ain ngai tu na sat mel hle mai ka wangok zewa kan fa zot tlem le loi si ve tinge tin ka zota nei thana chuan hriat bel vak tur om hran lo an college mi lo chu lu phal lo ani thu soya aum zia chu tual thatu kha an college mi ani rin oma ati lai chuan ma se pon lama tual tha na kha thlenga CB farm atanga kem khat ve lai hla khan ruang kha munisia pon na mi thani ve thei tho mai a kaloti fata nei thana chuan mingi kha arui le a chuwang chuan khalai chen kha amai na kal thelo topang chuwang chuan kha zung bun nei tu khan mingi roi lutuk chu chan sa la in party na huna tang khana ruai chuaka ti chuan khalai huna khan awathat ta poni thei atinwa nuwa ke chuan sir chani khan mingi hian ti boi tu aneya ti kha chu ati boi tu pa chu tul thatu chu ani thei mai ngem tin ka zota nei thana chuan ani thei tho mai tul thatu hi tu po chuni se mingi nen hian boina an nei ni nge yang atia reilo te chuan station kan thlenga nei than office a chuan kan luta nei thana chu athua zungbun chu aip te tang chuan phorin a en wangwanga zoi te hian kalaka tang hian he tul thatu hi atlan po ho lawang kaman ngei don atia a mel chu anel omlem lo khop mai kanom zel dan turvel kan soiduna
nei thana chuan lok o ka cigarette zo ni hi havildar cigarette leiturin ka vatir lukange atia ke chuan khoi ka valeyang ke po le ka ngai lom ka tia poisa min pe a ka chuak ta a kong ka cross down lai tak chuan taxi pakhathi chak tokin aron tlana min su trepa ading chota driver chuan kapu ka ti palutuk atingal chiama engma soilo chang ka kalsana taxi hnunga chuan mi pa pakhat kutin se nuam nuap phia chuang boka min mo chu aphude uzuk le ngala lelam a hoi ngala kanuya sang reng hle mai ka khisuka ka kalsana dora chuan cigarette kalaya taxi pot chu atlan tlang ngala cigarette kalai zo chu engamo hriat chu azok hi kaneya khapa taxi passenger kutin se nuap pa kha ka mo nu ang ka titariau mai ka ngai tu chianga ka hreta mingi albama thala ka pianga asira lo lang ve se pangai khani min mu khana phusuka min hlau mel em le ngal ka va hoi let le a ma se an lo tlan liam man to si ka ngai athalo em maya ma se an tlan liam miau to sia wang chuan ti ngai na fa ka om to chuang silova Nathan office chuan kalut le ta a zandari letsan veri to a karuma chuan computer khoin hla ka ngai thla a ka phone a lo ri a Nathan a lo ni ka phone chu ka pick up a hello rinte lo leng pheite ka lo phei pe lo thil poi mo deuh seidun tur kan nei tlat mai aron tia ke chuan phone atang hin soi mai lo mole ka lo tivin lura ka chuak pe lo tak set Nathan chuan local vatro ti pa chun phone chu ada ta da ya pe lo tak chun kain siama Nathan ate in lampan chuan ka bike thar jiksar pol ka hlole ka poisa khole ka pa poisa tlem ne na ka lei chuan chak takin ka tlana relo te chu Nathan te in chu ka thleng ta a anin sung ka lu chia chu Nathan no chuan oi rin iwawang em ve idam thin mo min lo ti chiama odame in ngai hle mai ka ti ve luama Nathan chuan a room atang chuan min ron awa ti chuan a room chuan lutin kan ti ta a zanzana engineer tual thatu hi ka hreto tlatin ka hriani ani mo tunge ama tak chu ka hrelo masenak tu ka chiangang engtin nge chiananga ka thu sei hingun devin lo ngai thlaro naktuka Michael tina vakalla mingi bial pahlui te na khan thu zo fia tur inei thu soila mingi te na lo hruayang che chuan constable pathum vel hruai tel bukang che o abak chu ka kuta daro ithil ti tum chu min hril ve photla ka thil ti tum hi ala risky ema wangin kala hril theiri lo cheni ani le ithuang zelin le ina chuan ka hoa kain ngai tu na sa ema eng thil tak nge Nathan hian ti atum reng le awa poi thlak thin tak atuka chuan Nathan soi ange chuan Michael tina chuan ka kala Michael chu thu zia ka vril chuan ani po chun thu oi tak hian min ron zui ve maya mingite in lam chu kan panta a kan thlen chuan mingite na chuan Nathan le constable panga vel an lo oma mingi nu le pa chani le somte an lo oma Nathan an min mu rual chuan atinga le an lo thleng ta atia midang ho po chuan ding thap hloma mingi pa chuan inspector enge min kau khom vek na chan hinia tina zota Nathan chuan chiang fakian mingi thattu hi kan zinga hiana omveni ati tamaya kan hoi ko shu hloma mingi nu chuan tra o tu hian tunge kapu tu misolin nge ka fanu chu thata atia Nathan chuan lok o kapi atia Michael alam chu a hoya Michael tinge mingi nen khan inin then atia Michael chuan englavania kapu mingi thiante zinga hian min ngei tu an omani mai theya meichedang ka kop angin min pua ka thiante pon an soivek ti in thena min vaurenga atopa kaning ta a ka then ta a karilru ana ema zute ka ina zan khatsu party na kakala tumlo devin ka thian nu party chu ka chet sol puita a saruak veka kan mudun lai thalak hi ka phone halo oma ma se engti ka nei nge tumin lo lak sak nge po ka hrelo
thalak chu ka hmu ma in ka pa in ka phone a man lok thla ni na hmu a thin rim em a chuwang chuan mol phau ai chuan ti in lo thei lovin party nen chuan kanin nei ngai ta a tiktak chuan tun thleng hian mingi hi kala mangai em a thi thu ka hriat phei ka chuan hreom ka ti tak zetani atia amit tui atla hiala nei thana chuan thalak sak tu chu i hreduem timual phau tu chele mingi bula nola dang kop anga soi thin tu chu i hreduem atia mai kala lungai mel chu thinrim na in aronin thlak ngala due kapu tunge atingal tun tu na nei than chuan phone a phora number a chunuap nuapa a call ta a hello lo hruai lu dule atia sikhen somvel nuwa chuan constable pani hian mi papa khat hi anron hruai lu ta han ka fan shen tira chupa chuka mutoni mingi alpa ma lo lang ve sia kutin se thin ngei khani mai kalan chupa mu chuan peter nangmo atia somte po chuan kapu hepa hilom sungbun nei tu kha party na sungbun bun tu kha ama nge hi ni ka hmuwa ka hre chuak chi alo ti ve boka ke po chuan ke pon ka hria ka lo ti ve a nei than chuan i hre ve mo alo ti ya ke chuan o hria e mingi albama khan a thala ki ka hmuwa chuan mani khan texia ka hmu bok ka tia nei than chuan tual thattu chu voi ni lai ilo hmu to a ilo hremi alovani chu hepa hi tual thattu ngei chu ni michael hepa hi tunge ani han soite le atia michael chuan peterani hi kanom puipania engtin nge tual thattu ni thayang atia nei than chuan ani le mingi thi zan khan petera hi khonge om atia michael chuan kan khuwa mi ka thian pa lo zina ka vatlo venge ti wangin ka scooty po ka mantirani kha a chuak dailo atia nei thana chuan do ta soini chu sms mangin tunge ani in soidu lovin mingi chu text trina I chan chin diklo tak takin a soya ti chuan mingi nen chuan inin thenta a I phone mangin party nen in che sualai chu thalak sak chewa mingi nena inin ngai zon le a lo wangin chumi thalak chu mingi thona tuma ma se ipa in alo mu mana wangin party nen inin nei angai ta a atia ke chuan tinge michael phone a man khera a phone mangpona ti thei tho sia kaloti a nei thana chuan a chan chu petera phone a hian camera omlovani barma siam carbon ani wangani atia michael chuan peter tinge hetiati ipoi ka so emni kanom puyang pon ka en ngai lo che kanu le paten an ho che pon ka tranzia chia ti hian mo min ro le don ka unau pang chen ka en che sin tinge a chan min shil ro atia alung oilo hle ani ti a mela tang chuan a hriat theya peter chuan muang changin nei thana lam chu hoya ifing hle mai ni e michael ibial nu kha ke hian ka mangai ni ka mangai takzet ka mangai ema wangin ka that ta ni kha a chan chu ka chang thei don silawa ka nei theilo chun tu man an nei big turani lo michael ka mangai ve tho sin atia somte chun zonga ti paina ron tlan phaya petera mai chun chiang em hian a nek ta sia maya constable ho chun somte chu an lo dang vata minginu le pa te ro chu an thua an tap dun zoya nei thana chuan soizel ro chuti khopa mangai si tingai tha atia petera chuan michael hian kan ina aron hruai lu khan a mel tha ka tia ka tu ema ma se min mu sit melin min be thadu ngai lova kariru na ema ti chuan karirua sual ti du na lian takalo luta ti chuan vai ka chu michael in bol hlan hian a phone tang chuan mingi number chu kala ta a ti chuan ka phone a chuan sim card thar ka fu a ti chuan michael chung chang hi diklo tak takin anin then theinan tin ka soi thina atopa chuan anin then ngei maya ma se alet le mayang ti ka hlo wangin michael hi ariluna hnem nan ti in party na kalpuya ka soma ti chuan party nen an rui lutuk chu michael ruma an che sualta a chumi chu rem changa la in thla kalak sakta ani chumi chu mingi thon katuma ma se michael pain milo mukhala ma se kalom jok achan chu
party nen lo thei lo na wangin an mual phau lo nan anin nei angai pha ta sia atia ke chuan thinrim takhian kha kha chu du tok la mi I tha dan ka soiro kalo ti vin lura peter chun thoka han la te te phota ti chuan soile ta a ni e khamini khan college farewell an nei tur thu kha kalo sheve a ti chuan an party na hun tur nen lam ka sheve ve ka ti chuan party na chuan ka vakal ve in mingi chu ka zong kuala ka mu fu ta ma se ka pan mai lova abula somte a om tat wangin atopa chuan pona ron suaka aluak ta bor bora arui ema chu rem changa la in ka ko phaya scooty chuan ka hop pui ta a ati lai chuan kalo pot chata an college lecturer khan college ID nei lo chuluan phal wati sia engtin ngei lu thei kalo ti wata petera chuan ni e kha party na khan som kani velova pon lam mi kani a ma se security bula khan an college sertir tu angin kain soya atir chuan an oilova ma se ka konfi ema wangle indu chuan ka student te zo to u te ka ti kolvel ta ka chuan min lu tir ta ni mingi ka hopui khan kong sira ka din puya ani po har deu to a tunge kani ti min mu chuan I fa zak lo ve tenompa I phur pha kani lo nang mi om pui mai ti in tongkam chetak takin min an khum vak vaka ka thinrim in sum zo lo chuan ka hnek ta pop maya ka nei lo che chon tu man an nei bik lowang che ti in scooty hnuai chu ka honga chemte alo oma enge chan po ka shelo voi thum lai chu ka fit ta si maya ka tha zo hnu chun keima jok chu ka hlau thong ema ka ti ngai na shelo chun nimin arwang chu ka khu ta a min chui chu alo nan ti in a phone le upper su ka lak sakta ni atia nei thana chuan iro pui hlemai ma se ifim khur tok lovani nimin tlai khan ina hotlang lovin mingi te in lama ka kala mingi album te chu ka enve a chuta chun thalak tina ilo lang hi ka hmu a aum je chumai kala hin adwat le chea an choi khom na te an picnic na te po a hroi ve zel thin che ti na ni ma se ka ring hel nga lo chea ti chuan ka ho pa in michael tina hin ka kal le a in chung ka lu ma chuan bolhlo bom kongkabula inda khan ka ku va e na sarang ruak ka paya chuti pa chuan ki chen ka hmu a kala chuaka ki chena chuan aizol college logo alo oma ti chuan ka aka in chung chu kaluta kan ti laya room atanga ilo chua khan kha thala ka mi ngei kha ini ti ka shele ta a thingpui min ron pek lai khan michael hian khongei zongbun ka pek che kha ti in azot chea nang chuan iti bo thu isaya michael chuan zaidam takin silver lai nia ivanti uyom ve ti in a hau chea ta tak chuan kha zongbun kan chhar nei tu pa ngei khai ni ti ka shele ta a mingi inek pa khan I thlawani nge yang ti chuan michael bok chuan I phone thar I thian pa lo hon che chu a that mel sia I van nei mange o atile a chuta tak chuan mingi phone ngei ni ti ka hrele ta a michael hian enchian sak che sela chu mingi phone ani ti a hringe yang mingi thi nia rin oma a local khan I lo chuak bawa ni lo se chu ta khan kan man dai tong che kha party khan som ini velova ma se som lo ni chung si khan ilut loya tuali that poka ma se zel tang tur chuan keni police ho hian kan som reng chenia kan som na min ti hlo tlin sak turin min ron zero le you are now invited atia petera chukan manta a thon thu dang chukar chito le tong ve taka chuan chak theng ber chuan nei than nen chuan kan tlana kan nuwa chuan police force rual chuan min man ngei tumin min boka veng tina police som ho chuan min ani ber mai biruk na tur kan nei hlol lo tual that tu pahni anga an ngai kan ni wangin min zong me kani mangang min kan oma khoya po kalila police mai po ni lovin mi puita po chuan min mu apiangin min man tumin min zela tlan chiat bak chu ti thei kan nei lawani e ram nuai lama chuan tumlo te vin kan plan luta nei thana chuan motor khala abana hlima tur zui boxi a akhal pa chuan na ti chu aner sok soka khoi muna mai po police ten min hual thup to wang chuan kan himna tura kan rin nam chu kan panta top mai ni
ram nuai kong chetak maya chuan kan tlan sot bau bau maya thingkung te chu kan su thoi fuwa fuwa a atopa chuan kham oi lutuk lawa chuan kan tlan liam ta a kan accident ta kan motor chu abing belet thatop tapani bermai fit som thum velai kan lum thlang nu chuan thingkung lian pui hi kan su dota kalu chu ka so dota athim mu pa engma ka hrele to lo chutia police officer pani ASP le DCP lai ni le ngal chu engwangin nge kan police puite chuan mantuma min engwanga news channela ASP lalrin omale DCP nei thanmal som kimate chu tual thattu mani sahim nana police tel ka tlan chemek police rin omlo le tual tha mang tia min soitak achan ishedwem achan chu biryani wangani ni amakin ti mai thei ma se biryani wanga kan boina chu hei hiani kan SI pakhat remruat ki machu lo thei lo na wangina ban trul ta a ma se ban nu re lo te a chuan SI thar riki lalmon pu chu kan nei le ta thua ya ma se chu mi hringpa chu kamil thei thak lo mai alo tho ti ra tang to khan ain langeng ema kan thu azom thadu lovin ama to ka ain la chapo ema chuba ka ama thuadu bok thu ka pek po hian mei nei deuh deuh hian min changa keini IRM rut na thazo ka nei thu te hi min hril ngama ma se kan DGP tenen hian anin chunga chuwang chuan ka do sham thin kar ni velai chu alo thok ve ta a kangei rualin misual do pathiam ema akut thlak na in ain fit thazak zak hle bok kumsom thum atanga som thum panga vel pa kalani lawang ma se ke ai chuan a upati chu ka hria aril rual yanin a mel chu anel omlo ema ma se DGP chu atlon thiam thungani voika chu tual tha wanga kan man kota hruai lam habak chu zela tangin atlan chuak hlau maya night duty constable pakhat chu alua ni kho shelovin avopoka chu constable po chu damdo in panpui ngalani zanlaya tlan chuakani a zinga keinin kan hre chawa chumi case boy pui turle chu tual thatupa chuizui tur chuan DGP chuan min ko khoma DGP chuan ole hei kan hriat angin thil poi tak mai kan tonga he prisoner tlan chuak ta hi mi hlau tak mai ni a tual tha mangani chuwang chun he case chu kan mi huai sen te pani DCP nei thana le SP rin omakuta ka ngatle phot mai nga ati lai chuan chu SI tharpa rike chu aron pen chuaka in la respecto khian DGP chu saluta pevel te ya sir he case ka kuta da la ka chui chuak emang ka tiamat che atia ka ngei to khi lo tling ema nei thana chuan riki mi thar ilani a tun tuma khesi chu ifai khana turani a mi hlo takani a kan kuta da phot mai ro atia riki chuan mu sit mel tak hian nei thana chu ena DCP sir tun tum chu min kian vero min en china po ni ta sela police hoi sen tak kani ti hi in laka ka proof tu ni ati vela DCP chuan riki he khesi chu a ol samfak lovania chubaka nei thana le rin te hian case tam tak hau tak le hlo tak po an chui chuak to a tun tum chu an kuta ka da le phot mayang kalautia i boi pui thei chiang mo tina zota rikia chuan konfi tak hian te reng mai sir he tual thattu hi i ma nge ya hian karon hruailet le nge yang atia nei thanen chun min ron ena ka senior te hi chu lo chol ve to se ka du sakwang zo kania aron ti deuh kher le ngala ka van beng chak tak DGP chuan alom hle mai ma ni in ring top tak SI thar kan ni chia tunrum chu he khesi ikuta se atul angin nei than te po hian an pui don chenia atita a chumitlai chu nei thanen chuan kan ho ruala kan hopa chuan nei thanen chuan kan ti tia sar ka ngai dan po ni lo eng chumo khapa kha SI rikia khamole aho mai SI vel hunla hi chuan chapo te hi ola engemaw riau hian kanin hrathina ngatan ma ngai su SI kan i velain ka chapo ngai lo o nang te chu ifel emalom vandal trafel uchuk fam ki mai nia ke chu fiam thulovin alimita pel trepin ka hria min za lo si
min chan dan te hi kalung oilo a senior ka ni ve a amak tun mange o nu thloi an che deuh iang lutuk DCP atlon thiam si DCP la hin atu saksi bang te senia ka ti ni voin te khan in la kon fi vel si case te kha akuta da turin angen vela atong dan shim kha ka ngei tlat rin te mai chetong kam thei e mai police officer rin kha a tho thatlo te chu kan riang chu kan tan hun all atamani mai lom zanin chu kaleng chuak don ileng chuak dunang miang nia ma se poisa ka nei lo ni o inei ngai mi ka tri zia chelom atura ka ngai ve hrim to ala nui du thak lo zui le ta nga la ti chuan kanin thleng chuan min thla a ani po chu a hot lang ta a ka ho ve le chuan kain bul faya cho te kai kham nu chuan chuak turin kain siam ta a kain siam mol lai chuan kanu chuan boya khongei kaldon aron tia ke chuan nei than nen kan leng chuak dona kan rei deuh mai thei ti in ka changa kanu chuan lo thulok te i chu ma in ati wang chuan kanu bula chuan ka wathua zaidam takhian boya he i na hi thaviawin zoram mi puite veng him tu ni ma la voitam tak liam te tuarin i thi pha teu em thina film khur turin ka tu cheni ka fa panei chun ini to a i unau pa po police ani line miswal ku tuarin aboral ta khani a nang ka chan le cheni chuan tunge min enkol ta ang he i na hi chu san ro chu ka timi alo ma se na sale zolin film khurla ka duni atia ke chuan kanu kani chun le ka mangai ko ta chuan ka vuana ni e kanu ka hrialom tuntrum chu ka all ve thei dewa SI tharin kan case khoi tur chu a boi puya chuwang chun zan in chu nei thanen kan han leng chuk venge kan tia ma se kan rei de hlek to na in hi chung lama local mai ro ka ho huna ka lo phone mayang che ni le ka kal phot mayang ti in ka chua santa a ka chan chin hi in la shevelo mai theya tuna hian ka pa hi a hna wangin champhai lama kumthum lai mai aum dona police ka tan ve ma ka tlei ro lai dei to khan ka u zorem tlonga chu police inspector ani a ma se tol tha case chuina lama misualin an ka phluma ka u nen hian kum kwa lain kanin thlawani u nau pani chia kan ni a ka u aboral ta ka chuan kanu le pa le keima chia kan ni ta a har sana tam tak tok chung le re thei tak chungin ka be tranga mitui nen thlan film ne na ka tur sham nuwa ka tet lai tang kan ni chak ber police chu kan ni ve thei ta ni ka u thattu ti kha tun thleng hian chui chu an la ni lova ma se athi na po kum sari lai aluliam ve ta ka soi rei don tlat chun zom le tong o pon ka chuak chi chu nei thana chu alo thleng ve chi a nei thana chu na kararon kenga rinom bike keng du su kabula lo chuang ve mai ro ka kar hian kal jok tiang ati wang chuan akara chuan kaluta chak takin kan tlan mek lai chuan nei thana chu ngoi renga khonge kan kalang katia nei thana chuan zanria yei toem ati te daya makti tak chuan ei tong chumole nang tin ka zot le ta nei thana chuan ai elo karila tram faklwa whisky ka nei sin ilem tuem atia ke chuan kalapuri emai kina darit pelvela tin kalo changa nei thana chuan kan SI pa chu eng tak chui chuak vengmo a kon fi mai le ngala atia ke chuan eng vakani lovange kamirin zonga ni lo shim kalau tivin lora nei thana chuan junior ten nia chance kan pek ve te trula lom chubaka ke ni aipona upat mel kha ke ni ai chuna fing dai jok mai theisin ati chu ka ngai dan ni lo khermai thinrim zathian ke aya finna tur hi ka shelo kalau tia nei thana chu nui pa in tuin nge mo ifin na hi chel zawang le nang te chu ifing bera soi ngai leinem atia anui huwa ke chuan nei than ke ai chuna fing ani mai theye ma se nang ai chun ni love nang te chu police officer a chuan ifing bera I huai sen ber bok katia nei thana chuan I pui na te lo chuan engma kani bik leinem atia kan nui don hok khoka mun pakhat fian rial dewa chuan kadinga zu chu kan indu na kan kai du nang reng hle mai kan du to kanin nu chuan ke po karil tam ta hle mai ka kai dan la chu anuam tok chia le ngal
han soi le lokila nei than nen hian chu in mi kan ni lova kan tho dun tira tanga thlanga nuwa chau nei thana hian zuwa in ti ka hre ve chi hun ol nei chang emo chol kan man chang te hian kan in dun ve thina ma se boy kopin kan in ngai lo ma se ke ai chu na in thei deu kan in zo nu chun country la tram em awang chuan ei tur zong in restaurant lam chu kan panta a zan alo rei deuh to wang ani mai thei dor chu lo in khar deuh nual to a ein hong om chun kan hmu chuan kan lut ta a restaurant pon ni lo ti stall ani ma zok nei thana chuan enge in nei tina han zo ta dor ngak tu pa chuan rice chau san piau le changpura oma thingpui nen alo ti a nei thana chuan biryani om lo mi tina zo ta ke chuan sar het tianga biryani an nei ringe moni le nui pa chuan ka tia nei thana chuan biryani nei zong lokang ke lo na rei to ati tlatawang chuan kan chua san le ta a biryani nei tu romang tor chu ain khar vek to ma se nei thana chuan biryani kher adu wang chuan dorin hong om chuna piang chu kan pan thla zela ril tram to ma na kala ya hemi hring pa hi chu adu khir thei sia kan zon nuwa chuan restaurant pakhathi an lo khar don chia kan vanang man rama nei thana chuan dor ngak tu pa hne na chuan kapu lo la khar lo lokte kan rila tram lu tuka biryani in neem atia chupa chuan ka staff te zong an ho vek to a biryani chu oma ma se hei ho kalo tum chia bin thre thiam mai ru atia nei thana chuan a kapu min thre thiam zok te kan rila tram e mai biryani kher kan du si dorin hong dang om kan ring to si lova please in kan luk chole lok khongain atia anin biak rem nu chuan a phalta rama ti chuan biryani chu tammang kheng kan han ei ta tak takani kha kan ei lai mek chuan nula pakhat vai mel lek lek pian nal tak le mel chelem lo tak mai hi lo lu ta kapu biryani in nayem karon jong phei char chara biryani kher ka du sia aron tia nei than nen chuan kan va ena alo chelo reu em le ngal ti chuan biryani chu ei ve ta a ke ni po chu kan ei zo fel ta poisa te kan pek fel nu chuan kan chuak ta a la ho mai lo chun motor bula chun mai zial kan zule phota kan ti du na chutia kan ti lai chuan chunula po chu ai zo ta niang aron chuaka lasi aron in pheya kan zon aron thlen chuan ain chui khuta ala si in lai chuan nei than nen min ron the pala kan kor chu aron the hu vek maya amala chu ala thal top zui nei than chuan vakai thopa chuan I thaim avatia nula chu ain thla ron mel em le ngal in thiam lo mel ta ka mi ron en pa chuan oi kati pal lut tuk avan zielo take o ati chiama ke chuan apoi love a ho lutuk kalau ti fata ma se zeb lova chuan a ho katimi alo kati sat var ngai nat berle mani loka nei lova ka leivenia chunula chuan ai anuam lo emai helai tang hian kanin hi hlavak lova ronin ti fai ro ke ma chin ka oma khongain ngai dham til nan atia nei thana chuan thianu a ho lutuk engmani lo kha iti palve mai ni kha ati po chuan chunula chuan khongain ke po hei kan na ka bang chia lo leng lut ve shrim ru anuam lo emai ati tlatawang chuan kan rem ti ta a alo chelo reu em bok nen han len lu te chu acha kom velom nula rim lo na rei to boka ti chuan nei thana motor chuan chunula chene in lampan chuan kan kalta a anin kan thleng chu a fian rial reu phian le ngala a in chuan nuamina zau ema meichi hausa tak chuni ama chafa aum thu sei le ngal a in chung kan du che phei chu nuam takani a zau tha a fain a thiang him em maya anin chung chu han fang kwal deuh pheila chu kong kan bo thei hialang bathroom a chu nei thana nen kan luta kanin ti fai nu chon sofa dup nuam tak maya chuan kan thua kan bula chuan a ron thua inin ti fai theimo aron tia nei thana chuan oh halom ome ifel hle mai chuan in inei nuam hle mai in ti polai tak chuan atia chunu chuan ka inani lo ka pasal inania nula ka ni to hle nem ti in anuya makka ti hle mai pasal nei rual po alani lo melte reng nen nei thana chuan ani chu khongei pasal chu tina zota chunu chuan nikum khan min boral san to a
thisen kan sarwangin atia nei than chuan oho animo afa poi ve nula emo kan lo ti char char chia ni chuan eng na ngei thoa nangma in ikusa ti nami fate in la nei lovem ni atia chuno chuan o ni kum khan kanin nei ve chawa fashania amai na khosa bank manager ani a ni kum masa khan abenga chuan ka thok ve a kanin ngai zonga chuan kanin nei ta ni ma se kanin nei nu re lo te a adam lo reng maya ti chuan thi sen kan sarani thu kan reta a nu le pa nei lovani a ama in teima takina thoka ti chuan a hlo tlinga ma se hun lo takin abora le sia ti hian keima in hein zau taka hian kho har takin ka omta ni hi atia ka khongai angreng hle mai nei thana chuan poi kan ti pui khop mai che fel takini a en kol tu tur che mi thatak pathianin apele emang che atia chunu chuan kalome ti daila americania in mingpo kala zot mi lo chewa atia nei thana chuan ke hi nei thana kania ka thian pa hirin omania rin boiti in ikomai donia atikhera avan tru lo thei tak alanui du thak lo zui kan han ti ho de uluama dar som pani le minute som nga lo rito atlai to sia kan ho photange nidanga kanin mole donia katia meri chuan oi thian ka kom khat sia kalo ti tui deu ni mo thei tui tal in le ula chuan in hodonia ati tlatawang chuan thei tui chumin siam saka kan in le ta a kanin mek lai chun meri chuan ka fasung lukange atia bathroom lam chu pana thei tui chu ka in zawata sir ka kaima main ka ria ka va in phi har dewange ti pa chuan ka thawa pen thum vel chi ka pen man ka lu chu aron hai muai maya ka kho mu chu a fialo ngal ruai maya ka hoile ta nei than chu ka fe na ani po thu thlenga chuan mi thiang main alo le teng maya han kalui le deu ka tuma ma se na samang khengin kalu chu aron haile em maya ka kal thei talo ka tlut to pa engma ka rezui lo kamit kaminga muang changin ka hoi kuala ka omna chu afamak ta ve enge omzia motor cheto tak ama khuvut vuta chuan asit malama kalo chuanga kan omna lai chu ka ena ram hnuaiani kalula chuna em mai le ngal kabula driver sida chu nei thana chu alolamu bora ka kai thawa ani po aron har chu makati hle mai rang takin motor atang chuan kan chuaka nei thana kar chu ama soi veka a khuvut vut le ngal a bal ema arang roi le ngal nei thana chuan e khaya ka kar du lai enge omzia rina eng thilnge thlenga atia ke chuan eng thilnge shewak bi ka min rina katia nei thana chu mang ang hle mai chu tiang pokin ke pok amang angani eng tinge helai huna hian kan om enge ni san khan thleng kha mai che thil ti khani ngem zo na hlir mai chu karil ro chona oma nei thana chona khape dom wang fanga thil engemaw thleng chu omani nizan khan biryani kan eiti chu kala ria atia ke chuan biryani kher idua dordang kan tlan pel zela lungoi ta khan chaw satui le te kha ei mai ta zokila tiang hian kan om lawang mole kalau ti vin hlora nei thana chuan lo thin rim lo te a ka motora chiat vekhi ka thin rim ve thawania atia ke chuan ani le nizan khan eng thil nge thleng han ngai tu le ta che puin ti fing pa ka ti deuh khera nei than chuan van lam chu hoi chawin amel ngai chu mel renga biryani kan eya meiche pakhata lo luta chuan biryani alo ei ve a chuan thingpui min ti buak emoni atia ke chuan thingpui ani lo lassi in min the hu veka a ina kan panhin min hruai kalau ti fata nei thana chuan o ni take chuan kan hodon khan thei tui min pe a khamin hu kan engma ka hre to lo omzia chu khanu khan kan thei tui ina khan muthil na dam doya polani atita a ke chuan kha mi hring nu thil ti vek khani ma seng tin nge helai hmuna hian kan om thei chuan ti khophian motor a chena sa a ma se hliam engma kan nei silo accident kan tok ti donila engma na kan nei bok silo eng thil chi nge mo thleng le katia nei thana chuan hote kan om na hi chu san photila
station lama te kan report don nia kongpui lam izong phot teng atia ti chuan chulai mun chu kan chhuah san ta a churam hnuai chu kongpui tangin a hlavak lovaniang kan wa kwal deuh hrep nuah chuan kongpui chu kan thleng tamaya ma se chulai mun chu ka hriat ngai ani ho lo mai khoi ve nge ti po hriat mai a har hle a kan kal hnuah chuan nei thana chuan dinglok te rin om ente sulai in so I mu hnu ani ang iti ve lo mo atia ako na lam chu ka hoya kalu ka pu ngau ngawa sar ka hriat nu ngei chu ni e ni zan lok po khan kan len tun khamole katia chuin chu ni sana kan nu thloi rim Mary te in ngei khani Mary in lampan chuan kan kalta a ma se Mary te in kota chuan police motor le motor dang som ve lai mai chu loading thluah maya pon lama chuan press meet te chuan mic le camera nen notebook nen kong khar lam an lo en thapa constable somvel chuang an lo ve kwal boka nei thana chuan lok biro lok teang enge omsia tinge press meet te so an oma motor atam si police ho anom le ngal atia keipo chuan makkatiang reng hle mai motor phena chuan kan birua Mary te in lam chu kan mel dun renga minute thum nu vela chun kongka tang chuan constable pali chuan ruangan ron son chuak tamaya chu ruang chu ka mu chiang thelo nangin mi paruanga ni ti chu ka hria anunga chuan SI rikia kam hring huat le Mary anron in zui chuaka chu vele press meet te chuan rikia le Mary te chu thu zo fia tumin anlo bor nga luai maya constable ho chuan anlo dang vata ato pera kongka tang chuan kan DCP ngei mai chu alo chuak poka rikia chuan amalte te in min zo theyang in thu vel tak chuan atia sir he tual thana thu boya hian amo phurtu te chu in department a mi ngei te an ni ti chiang amo o chiang te reng mai he mei che hi ni zan mai khan mi pani in a ina an lu chila a pasal an tha saknuwa an pong sual rona ti chuan an tlan chedun ta ni ani chupoi khoi tu te chu tu tenge heng tual thatu te hi kan senior ASP lalrin omale DCP nei than malsom kimatian ni kan thu hriat chuan minwar par khai chiang tak em ka thin rim lutuk chu zonga le ti pa chuan vakal katuma ma se nei thana chuan min dang tlata ke chuan thin rim takin tinge min lo dan poi khoi tu kan ni lawa tual thatu kan ni lo chuan so me cheten omnu son a pasal te chu nikuma athi dai to thu asoi nilom ni kakaldon katia ma se mindang tlata rinom ngai tu chiang ro tual thatu angin min puwa kan tha ni lawa so mai chia son tot asoi ti po ka hre tho ma se kan chan a chejok tuna min jong mek ti na ni a kan tan chuan vakala himlo mual phona mai chubaka tuman min ringdon chuang lo atitlata ma se ka thinrim em wang chuan nilovesar kan ti sual ani lo phota nu chuan so SI pa po so zirtina thatak ka pelak don ti pa chuan ka thawa ma se ka bana nei than chomnin pota kalsu ka ti chu atia akut ka pai thak saka kalui katuma ma se na takin min pot leta min pot thua fiak tak mai hian rin om ikal turanilo it's an order ati tamaya thinrim tak chuan fak katirngota anthu soilampang chu kan ngai thlak chhun zom le ta a press meet zinga mi pakhat chuan zona zot le a sir Mizorama police hoisen tak kan nei te pani chu tual thatu angin isoyani a approve nai name ni tena zota rikia chuan nei te reng mai nei than le rin oma hi ka senior te an angin ka za in kangai sang ema ma se tukin singa ka thu hriat hian min bara khain karil rupo atina hlea kan ramta na mi noksak tual thatu le pong so tu ani tamai hi hriata hri om kati tak zetani tin pimeri sumle pai thanem tak an ruk sak poka cheng nuai som lai mai an ru chuaka ti chuan an tlan bo ta ni tuna hian tual thatu pakhat mania zela tanga tan chuak chui zui mek na hian a case chui tu tur kani a ma se he case nen hian ka boi pui ko pangai ta ni hi ma se zoram mi puite u he tual thatu kan police sa pui om tak pani nei than mal som kimale lalrin omate hi ka jong chuakanga
ka kut nge hian kamando na ni ati vel deuh panga ka fahan hotak em press meet zinga mi pakhat chuan pi Mary kha zo na kan lo zot ve thei chengem atia Mary chuan o theite reng mai ti in alo changa atrap deuh fepa lo mel deuh hian ameng kwal vela lem chan awan thiam tak em khanglang chuan kapi ni zan chuan eng thil chi nge thleng kan pa hian aron hot lai tur thu aron soya kongka kaltha a min mutsan mai turin min ron phona ti chuan zandar som pani vel khan doorbell ri ka ria ka pasalani ringin phur takin ka chuaka ma se tlangwal pani hi an lo luta police an ni thule ka pasalin tola thatti in min ron manan tum tamaya makkati in ka hlau hle maya min hruai chhual lian tuma ka du tlat silo wang chuan na satakin kut min thlak dun ta a ti chuan an pani chuan min phuar beta bedroom lama min chho puya an du tokin min pong sol dun ta a chumi nuwa an ma ni chu inspector nei thanale inspector rin omatenge yan ni ti chu anin biak lai ka ngai thlak vereng wang chuan ka hreta a chuti lai chun kan pa chu alo hota a min ron awa chu vele ka auta vaka nei thana chuan rinom loveng ro an pa khu ka juda thanga lange ti pa chuan a pistol pai lai chu a phort chuaka in hnuai lama chuan a chuka rin oma po chuan i awle vai chuan nang po i pasalang khuan kan that veng che ti pa in ka ki korte chu la in ka chuan a hnoa ka pasal an tha fel hnu chuan ke chu kalua na takin min vua a engma ka hreto lo ma se zinga ka harle chu kan pa poisa da thatna kan wardrobe safe chunga poisa nuai som lai mai chu alo bowa chu zong chu ka hriat ani e a soizo chuan a trap der vel vaka ka thin rim nge mai nei thana chuan rin om film khur taka kan che tangai don ni helai mun hi chu himlo kan chua san nga ya kan bi ru kri ngai atia ke chuan sir eng tin nge kan ti ta kang ka tia nei thana chuan rinom police officer huai sen tak kan ni ti hi shareng ro thu dikhi alalang chuak emang kan beile tanga ma se kan film khur ngai ni atia ti chuan abiru thayang perin chulai mun chu kan chua santa a mun tina chuan kan chan chin chu athang ta a kan lar chak hle mai kan lar dan la chu alom omlem lo khop le nga la ti chuan chu mini ni leng chuan abiru thayang berin hun kan mang ta a police ho chuan mun tin maya min chang thup to a chuwang chuan khoya han kal nge khoilam nge han pan tur ber po chu kan hrelo kut do kan ni chu ani der mai kan phone ve bo boka kan wallet la bo bok tingai na wang ema ka ngai to ber jok chu kanuni ka chan chin dik lo taka min pu na hi a hriat ve huna chuan eng tin tak nga yang bo kamang ang hle maya ni zan kan lo chuak kher po chu awan tru lo tak biryani kher kan lo eidu kha biryani khan boina min thlenani ka ti lo theilo chundar som pani vel ari to ang karila tram hle maya nei thana motor chunga chuan choma chung jong chu kan biru chu ni der mai kanom dan tur vel kan ngai tu dun lai chuan helama hian en ula nangni helama apak zongin miron zero u tiri hi kan hria chu o chu ka hriat nu ani tlat esai riki o ngei khani rang takin motor atang chuan kan chuak nga la kan omna lai ram hnoya chuan police force hovin uisa thiam tenen min lo zong mek chu ni ti chuan mun him lam panin misual ang main kan tlan chedun ta a police jinga pakhat chuan min lo mu fu hlok mai ring mang khengin helama hi ka mu e atita a min ron nga la kan tlan cheta a nunglam dewa tang chuan rikia chuan kapro it's my order encounter shoot do it now tinaron aw lau le nga la chuwele silai puak ta vak mai min ron kapta ti na ni ama aya chak chuan kan tlan chi a min kap fu teu thei em mai le ngal katlan lai chuan nunglam ka hoi zeu zewa atlem bera police ho chu somli ai chuan an tlem ho lawang min ron phak trep tia chuan nei thana chu athal top maya shep tak chuan analutuk atia kawakal na ya akuta anlo ka fu chu ni in sir ithamo kawatia rang tak chuan ron thawa anla chak lo viawang tlanang tipa chuan akota doma thisena luang zoi zoya
kan tlan le ta a kan tlan chiat na lama chuan kongpui kan chuak hlol mai motor pakhat Maruti 800 hlui ve to tak lo tlan lai chu kalo phar to pa adinga driver churan chuaka enge omzia aron tia ke chuan police kan nia I motori kan manangai ni kati to pa chupa chuan ehe nang ni hi police inspector pani tual thatu te kha inni mo atia nei thana chuan tipal o thian pa nakina min hmule huna min nek ve mai don nia ati rual chuan akut na lo lampang chuan a nek sia a thal chiang khop mai rang takin motora chuan kan luta kan tlan ta a kan hnunga chuan police motor thanem tak chuan siren rilau lau chungin min uma kan pan berpo chu kan hreto lo kan accident te uthei ema kong sira bike lo omte chu kan sutlu nuai maya atopa chuan kan brake chu chiang talo ram nuai lama bok chuan kan tlan lut le a bol hlo paina ni om tak kham sang ve tak ma se oi vak ni silo leivung le bol hlo tam em nakara chuan kan lum thata a thui tak kan lum nu chuan ari pura kan khomu chu athim ngal veka chu biryani wanga kan boina chu ani kamaya chuan tuiron bohuk maya ka har chiang le mai kaum na lai chu ka ena motor chunga ni a driver seat a chuan nei thana chuan tui bottle kingin min lo en renga kan motor chuan na ma chu a khuvut vuta thingkung lian tak kan suani ti chu ka hrethiam ngala kan taksa chu apil nuaya ka taksa chu ana them thum mai le ngal nei thana chuan I har theimo I thiemo ka ti manalom atia nei thana bana chuan romol ain trona thisena luang ngoi maya sir iban chu nge ana katia nei thana chuan hei chu na lutuk lo ma se ka silvek kan lum na kham thui zia khi engtin nge kan ladam jok ama khle mai atinwa nu a kan lum na kham chu ka en chowa alo sang hle tak taka kan ladam chu mak kher mai kara tang chuan kan chuaka ka sana ke ena tlai dar nga le chan ve apel deuh hret to a khuwa thim thet to light kan nei box silo kan omna mun kan hre box silo eng tia ti tur nge ni ang ti in kanin ngai tu na sadun le a kan rilla chu tram dun em le nga la khothim tak tak ma a kongpuilam zon va chu tha a kan hrida wangin kan han kaldona ruwa ala sur zui asur nem em awang chuan motor lampan bok chuan kan tlan let le a motor chunga chuan kan lut le a motor chung chu kan han tap chiang dewa asit nung lama chuan chang thop line pek thlap hi tlon ni lai alo om hlau mai kan ril atram to em awang chuan eating competition chang thopin kan han ti ta a kan eidon ton to na tui bottle lian pahnih lai alo oma thingpuya kan mang ani ber mai nei thana chuan biryani wangin buaina na men lo kan tok to a he chang thop hi chuan be seina min siam sak ve ngei to ro se atia kanuya zazo ke a ruwa chu asur ban meu chuan zandar sari arito nei thana chuan enge bukara hile voin po khan a break kara na dal tata tipa chuan azukun niama azu chara rinom kathil sar hi ente avan thadon em tipa chuan torchlight lian chi man to mel takhiron lek chuaka ke chuan khai o sar ti kha chuan kalkong po kan hre thei toang man mo takin kal ngal tiang katia ma se nei thana chuan niloverina tuna chuan kongpui chu ala hlau om lutuk zan reilama mi re line kan kalzo kang he kar chunga hian mamo dangpo kan la mumai theisin hote asavum bom so iwa enteang atia kara tang chuan kan chuaka kar hnung chu kan vahonga kha driver kha kan tan pathian ron tir ni maya kangai thom no tam takalo phura azin holam pangani nge yang ti chuan kan thom no te chu kan thlaka lukhum ka khuma sol ka ngonga ka veta nei thana po chu in thlakin adanglam theng ber chuan kanin sei danglama ti chuan zandar som pani rik ma hret chuan kan kalta a eng tin emo kan kalkual nuwa chuan kongpuilam chu kan thleng ve ta hlol mai kan hmui ve chu romolin kan tuama ti chuan kanin lampan chuan kan kal tap hot maya achan chu kanu ka ngai tu em wangani kanom na lai chu meri te veng khani a kalkong kha kan hre chiang boka kan kalai po chuan meri te in chu kan lam mu thei renga karil ru in tenom nu iwan chak don lo tak em katinua nuwa ti chuan ke in thui fe kan kal nuwa chuan motor pakhat hi aron tlana kan zona chuan aron dinga
kan SI bang ta rem ruat ki mangei kha lo ni a motor tuk vera tang chuna ron dak chuaka lo lu dru sir tual thatu in ni lo ti ka hrialom ka zong char char cheusin aron tia mak kan ti dun hle mai nei thana chuan eng tin nge kan rin thayang che atia ki ma chuan sir indu chuan kha ka pistol hi la ula police tir kanilo ka bum lo bok cheu ati tu chu ka hrialom ma se ati chhane ro ka hrelo khonga in pistol hi la ro chuan lo chuang ru atia kan chuang ta a pistol po chu kala nga la nei thana chuan ala ring thei chi lo ti mela tang chuan a hriat theya eng tin nge kan thani lo ti hriat theya sar nangni pani hi hun rei tak lo tho pui to chewa eng ti kong ma in nangni police rin omle huai sen zoram mi puite veng him tu te hian tualin that don lo ti hi ka hrialom chu wang chau chumo kan tha po lo ni mai theisin eng tin nge kan rin top theyang che sar ka hre thiam chelom min ring mai lovang ti chu ma se voin tlai khan in ti ani lo zia keima ngen ka proof ani eng tin in chan chin hi ka lo hria a amak ka ti em a ka ring the hlol lovani tlai khan station a ka vakala DGP ka va hmu a thilom zia te ka zota DGP chu SI thar ka din mun lua tu rikia khan a fui por ne ngang aniang phatsan tu ti in a soi chewa ti chuan ke po chu ho ka tuma SI thar rikia khan in la fel tak hian kalo thlang cho ati wang chuan a motor lampan chuan ka zuita a wallet a thlawa a shelwa akal tlanga wallet chu ka chhar saka au ka tumlai tak chuan wallet chu ka hong pala rikia wallet ni lovin I wallet zok lo nia I ming le I police ID le I credit card te hlir alo oma tual thatu te ni tak tak taula tual thana hmuna khan I thengil ti donila I wallet I not chia thu hriat an silava chuwang chuan ama ro manna vekani ti ka hretani ti chuan wallet chu ka khupa aron hoileta I wallet ti thlawa ka ti rual chuan rang em in aron langala a ak tangala ti chuan motora min thla lai po chuan a mel kha lau thon mel em in a omrenga ti chuan a thil ti ani ti ka chiang ta ni chuti te chu DCP tingai hril lo DCP hian adu sak mai po ni lovin rikia hi angai sang hial jok male a ring sol phal hlol lovani DCP bula hin soipo ni ila rikia hi ain soi fia thiam don lutuk ti chuan rikia hian voin tlaya aman man lo thu cheu asoya ti chuan khama in tlan liam ti soi boka a mun vel soi boka ti chuan zan choi khama tang khan ka zong ngal char cheulom alom omek kima min pui thayang tiro ka pui em ang cheu pistol po kha kol ngal ula chuan poisa hi tuna chuan cheng za sari chia ka kola ima mo bel chuan min ron phone ula hemi phone hi la ro phone chang kang lo ve tak fiam thuwa thanung phone an tiang deu hi ron phora poisa po chu min pe boka sar aruk theng pera ka pui cheu ngai dona thudik chu kan hai chuak thuayang kanam par am boka chuan zan in chu kanin nuaya in riak photanga cho po karon pe mayang cheu lungai su ka omalom atia ke chuan kima kanu ka mudu kan ina kal photang kalautia kima chuan ipa point I chan chin alo hria a naktuka inu ampui torin aron hodon atia nei thana chuan rina te na chuan kal photang u atia kan in lam chu kan panta a kanin kan thlen mek chuan zingdar ni a retrep to a kongka chu ka ki kau kawa kanu chuan aron honga min mu rual chuan a tapa min ku a oi ka fapa ITM kalauti sin thi in atap faka ke chuan kanu min ringro nu ka thani lo tul ka that lawania katilom loma kanu chuan mama ka hrialom iti ani lo ka ring chelom ka fapa ka van lom tak em tipa chuan ka bianga min fopa atap zoya in chunga chuan kan luta thilom zia tele thil thlen dan te chu kanu chu ka hrila nei thana chuan kanu nei thana hian kanu hi kanu tin ko veringot sel amolania police lam ho hian anron beve shim chem atia kanu chuan in SI tharrikia anti monika khapa kha veina lo kala police station a min hruaya ti chuan min topa engma ka hrialo thu ka soi hnu chuan if pa hi kamananga ti chuan engtika ma
inin mule to lawang ti in min vawa chuan min ho tira atia ka thin rim ngei mai zong sena chu ka chu hau lawang mole ka ti khur khura ti chuan kanu bula chuan min biak po theina tur number chu kan pe a film khur taka lo turin ka cha lom lom boka ti chuan kal kan tum ta a kan chu ma chuan kanu chu vai khat ka ko le a nu ka pa bula chuan engma lo sei su o ma se ka pa chuan ka thani lo ti chu a hrerengang tiro katia kanu chuan a ring phal bik lawang che kal to ro u atia kan chu santa a kimate in hnuai chuan kan ria ka tuk thun te po arukin min ron pe a ti chuan a ma kan lo ro man lok to angin mui mul lem ka vua ti chuan sam lem ka vua lukhum par ka khuma sunglass ka vua leader jacket buang ka haboka dar thalanga chuan kain ena keima le keima po kain hai tre phiala nei thana chuan nui hokok pa chuan saden muanga iang lutuk alaron ti zui kima po anui sa ain sum na sakhop mai nei thana ero wayang to kinain cheya a mai chu anoi dum dewa alang hang khermai alua gam cha hrenga a maya khuwa wanglem lian tok taka siama mui mul le khabe mul sei tok lem hi avua kurta bal tok tak full set mai hi ha a ke kor thol tok tak mai a haboka akonga buara hruin ala hreng zui en chei zo chu kanuya za kher mai thirche kan nei lo ti in ka chaya adu lo kher maya ti chuan nei than nen chuan saden muanga le vai thirche jong kan nita kan chuak ta a poisa pokiman min pek bela wangin cheng sang ni lai chu kan nei ve ta a cheng sang khat ve ve in kan in sema ti chuan meri te in lam chu kan pan ta a taxi chuan meri te veng lam chu kan pana minute som ni vel nuwa chuan kan thleng ta a nei thana chuan buara kenga kongka chu aki kau kawa meri chuan alo honga engei du a aron tia ke chu kongka phena kalo biru a nei thana chuan kapi nangma ni thirsia nei em atia vai vahan ang chiang tak kalo nui tut tuta meri chuan nei lo kalte alo ti hrepa chu vele ka valuta nei thana benga chuan ka vapota kumara chu hetani mo ilo om zon hui va harve khonge ka poisa ibate kha engtinge min pek don ti in ka fa vin vak vaka meri chu na hrethiam lo hle mai kapu enge omzia alo tia ke chuan he vai pa hi kan truck driver luania kan poisa cheng sanga ba a bin rul thailo ka zong na salutuk kum khatla ya bato katia meri chuan ani chu hruai chok vatte atia nei than chu ka pot chuaka ti chuan meri chuan kongka chu khara minute liveng nuwa chuan ka vakik le a meri chuan enge ni le ta a alo ti vin hlura ke chuan tui kalo in lok thengem katia lutur chuan min soma kaluta tui chu ka in ta a kain zo nu chuan nei thana lo luta meri chuan vin sa thian enge nang vai pa kha ilo lu vele a ati vin tuara nei thana chuan muang changin agam cha lak thlak pa in vai pa nilvin Deputy Commissioner of Police Nathan Malsom kimakani e atia amoi mullem tetsu apot thla a Mary hlaulu tuk chu thodep depa nunglam tang chun pistolin Mary lo hoilet le che chu katina Mary engwangin nge khatia minti mol phona chan katia Mary chuan tu tinge inni minti a ke chuan ka moi mullem le ka samlem chu phel pa in SP Larin omakani e katia a hlaulu tuk chu a khur zoi zoya nei thana chuan Mary soiro engwangin nge khatiati soivatro ativin tuara Mary chuan ka soyang ka pasal hi a husak ema wang chawani kani a kan kum ero ain upat le ema sex lama ka kham khop min pe theilo ka bial pa chu rike hi ne rike nen in thurualin nangma ni chu man ruwa mangin ka pasal hi kan that duna in thangin kan lan tira ti chuan ka pasal che hian safe cha bi kola noi somlai om ti ka hreverenga ma se cha bi chu min kol tir ve tu lo khamizan khan rikia chuan ka pasal na thokho chu alo changa a thata ti chuan a safe cha bi chu lo kenga ti chuan nang ni hi ka zui ru chewa ti chuan kha restaurant a khan in cholta a lasi po kha ka ti buak lui chewani kha ti chuan theitui in tura khan damdoi kapola in chathlata a chu vele rikia chu ka phone a
alo kala in thangin kan lantir ta a min chui chhualo nan ti in wallet le phone kan la bokani atia nei than chuan a tha abak chu police station a isoidon nia atia kima chu phone a thilom zia a hril nuwa chuan phone chu da a Mary chu kan chhuwa puita a chu vele kan ma chun car hi ron dinga mai chalian lampang fit ngali inchi som velaya sang hi ron chuka nei than chu ron chui thal topa ke po chu min ron neka ka thal ve topa ka ding chhuwa ka tungei nia ka ti rual chuan min tlole popa ka tlole ngala nei than chu ron ding chhuwa ka Mary chu chunu lampan chuna tlana chunu phena chuna biru a nei than chuan entenula tunge ini ka shelfa ma se iboi lo na tura iboi pal hlovange atia chunu chuan kan riang chu atia ke chuan tina che kan du lovania mei chia ini kha katia chunu chuan ka boi phalwang atia min ron nekle sia maya akutla kan na takzet nei thana chuan avahnika alo puma apuma akhupin alo dau sia a maya nekle popa ti chuan kara chuan Mary nen chuan an tlan ta daya rang takin taxi kan mu masak ber chu kan phar dinga kan ta a an tlan chakher mai ading thuta motor atang chuan Mary chu aron let thatopa motor atang chuan kan sukve ngala Mary lam chu kan vapana alo thi der to taxi driver chu a hlau khermai atlanta daya ke ni po chuan mi in min mu tam ma in Mary ruang chu kan kalsan tarengota thui fe ke a kan kal nu chuan taxi dang kan phar le a kimate in lampan chuan kan kal le ta kan samlem tele kan mui mullem te chu kan vu ale a HDFC bank kan thleng chi chu Mary lo chan tunu kha bank noi grass lama achuk lai kan muwa rang takin dinglok te katia nei thana chu ka ko muwa kan chuka grass lam chu kan pan ve ta a motor phena chon bi rukwalin chunu lam chu kan pana phone hian mi alo be meka Mary kha ka thattamai nei than te khan ladam chuan engkim a hril vek chuwang chun nakina kan boilo nan ti in aka ka hup sakta ni kha nangma wang vekani isum ngai na lutukle police reng sangzo ka ikai san du luata ibial nu nun na hi kan lak pha ta a ibial nu nun na hian ator pha ta ni hi idule thinrim ro kalo pui kher cheni ahma pon that nga lolo ang itia ma se ram noya nungdamin inut chia duna an motor iti chi sakringota nangman in la hero toka DGP ma imak ti that idu wangin ma se iman man le silo alo ti phiar maya kain sum zo lo chu ka wat suaka zongi le ti pa in ka watneka athal top mai ma se rang hin aron tho chuak le a ka maya tak chuna ron tlo a ka thal topa nei thana chuna ron rek pet ngala ma se aban hliama tak chuna se saka nei thana na tilutuk chuan atha chiang khermai thisena luang nge ya nei thana chuan thinrim takhian a mui mullem le gam charen lai lak thlak pa chuan a ma point mai chi ini wang ka khoi thadu lo chia atok ta sakei bak nei chui kai thota ti pa in chunu lam chu pan pheya chunu chana maya lo neka ma se nei thana chu na ti omang pona omlo nei thana mai chun foi nga vela nekle sia nei thana chun na ti mel pola pu chuang lo mai chakut thlak te lek ti pa chuan chunu chu na emin thisen per chok khopina neka athal chiang khermai muang changina ron thova ma se silai puak dura chunu nute in kar tang chun thisen alo luanga atlu topa athi der mai chunu hnung lama tang chun rikian alo ka philo ni nei than chu silaya tin pa chuan ka action hi taekwondo black belt ngat mole Mary le keile ani hi kanin thurwala Mary hian kanawi motitlata ka bial nu tha wangin ka that ve ta ni kha chuan nangni pani hi inthi ve ngal bukang chuan naktuk chanchin bua injiak tur chumo mei che pakhat chu nei thana le rin oma chuan rok tumin an bei chiam nuwa an kap hluma ma se SI rikia chuan nang manin anin bei chiam nuwa lo theilovin akap hlum don ta ni rikia chu sub inspector atangin inspectora akai sangta atia anui hama rikia bok chuan ole in mang tha hune thu soi du in neyem
thu cha nu nung te ati vela nei than chon nui pa in o nei atia rikiat chon soida che atia nei than chon thokala te te a nui vur chung chuan ka thu soi du nu nung chu hei hiani sub inspector riki khonga in inung lam kha hoi mol te atia ahnung lam hoi chu DGP chon pistolin alo tin renga drop your gun atia constable chuan rikiat chu aron man ngala DGP bula chuan kimalo kala DGP chuan kati palani kaloring sual chewa kima hian engkim min shilve kalom ti chuan arang theang perin kan lo kalani atia ke chuan ma se sar engtin nge heta kan omti hriat katia nei thana chuan he mei che insual thiam zet rikiana tha tak nu in imonga apet lai che khan kima hi ka phone kan omna mun ka shilve kalom atia alo cherang big thin te DGP chuan ani chuan kan police hoi sente pani hi voin chun cho ka khila yang cheu ei howang wo atia nei thana chuan inge kan eyang alo tia DGP chuan ka treat ve kang cheu Hyderabad chefin asiam ngei original chicken biryani kan eyang atia nei thanen chuan kanin mela biryani a